bir la hai roi channel clear tu te in zawa yin chibai kanan buk chawa Christmas lo khleng tur hi lim le long taka in man thina turin du sakna kan hlan chewani ram thim kan vei tlukzet hianin kawngthim te chhung thim te hi vei a hun ve viau lo mo ti chungchang kanan soile don ani a kanan classic mau char pole phong mai don ani hi Christian ram kan ni angin engfate kan ni a thim hi amoi lawan kan chhung thim thep thup te hianin kan Christian ram le keimani engfate kan ni na atimol phawin thil thalo ti nan arem changin he thima hi tikiang thei huai tu te kan mo ta ve mai kong dung thim thup te chhung poimo lai takhan thim ruap mai te hianin sual ti nan thil rem tak ani a mi in eng la yin anin pong sual ngot ngai lawa mi mu lawa thima te anin pong sual tring din in sual mi te po zana te anin sual trina thim zinga te anin sual tring chhung thim hianin sual atingam padu em maya kan kholai lun lai takan thim ruap mai phei chuanin misual te tan mun thatak akian ti ila kan soi sual om love hemi ani awang hianin engfate kan ni a amoi lo le boka keini Christian rama tan phei chuanin eng kang tur hi kan lom ni ti kan ngai tu thina ni thim hi apoi em maya thim hianin thil sual ti poi chak lo na te kholaya moi lo taka che du na mai te min hlen thina wangin kan chhung thim lai te hi ti eng thei tu huai tu te hianin lo hria se kan tu hle maya ti eng thei tu huai tu kan nei thina ko khan rong bol na lama chuan ram thim kan veya kan ti thawia win a hriata amai ro chu ko khan rong bol na in va thlen phak chi si lo pathian rong bol na ni tho si kan chhung thim ti eng tu hianin kan khutlang huai tu te hi kan mo tak zet to lo mo kan pathian thu chuanin enga om tura min ti laya kan chhung thim rep ruap mai te sual ti na hun ram chang tak kan siam te hianin sual atingam pa in sual ti na tan hun apethina ni entirna mi street light eng hnuaya chuan anin chiu ngor du lo mai thei mi street light eng hnuai street light eng hnuaya chuan zu han in mai te po arem lo thei amaro chu enga om si lo chuanin mutu tur anom don lo ti an thriata wangin kholai all out taka te anin chiwin sual anin ti mai thrina hetiang hi kan chhung thim wang hianin heng sual ti atheng mai ani lo mo mi pa ngai tak chuanin enga thil sual ti hi andu karing lawa chuwi ani wang chuanin he kan zoram hianin ram thim kan vei tlukzet hianin kan kongkam thim te le kan chhung thim te hi i vei tlang le tiang u